adota kan thlir tur hi hi chu tak tak to ania o adota kan thlir le tur hi MGT 210030 lal rem ruata ania tak tak kut beng in lo lom tiang zanin hian magic mai nilovin match karon chok tel dona ma se match ka thiam vak lawa just ten min pui turin karon so ma di chong karon kal nai thengam sar sai lo bok in tran lengo to ba chung ngai me the match thiam vak lo chuan hey playing card draw pa ngai camera ham focus them pa ngai nia chuan ka refill hian I du na stop it don yo chiang mo chuan card paruk kan da thlanga pathum pali panga paruk chiang toro paruk kan en chiang ang 1 2 2 1 2 hay hian value nei lo toro 0 angin kan chiranga 2 1 2 0 0 9 thian lom hri se chuan sar lana card thi I du na mi lo kat sak I du na han kata I du na kat ro force lo cha chuan I kat na hi kan en potang nang main en ro min hu so min en ro le sen dum asen high cards nge low cards high cards nge low cards high cards king toka ani em king tonga lo me chuan card ka heta in kan danga chuan miss pensy I du mi lo lak sak chuan camera mi lo hmu don yo min hmu lovin hmu vek poi lo tian kan mix sanga aum na ka hre to chuang lo taro chuan card da I card kha centro ka lo hmu ta ani lo enge kha 4 to ka mi kha mase magic mangin gan ti dik don ni khong itak im lo khoi sak en lo le wow wa pui ve sarma ku nga special deck karom ken sak che ma khan min no atlat maya ron impress che katum don ni khong itakin pakhat lo thlang ve I du ni mai ko force lo che ni biru deu hi biru deu le ka tha me ngor mi lo sign sak chunga mo ama khan ka mu to thau 5 ama ka mu to thau chiang do uslek no iti bel dum chiang lo em mai okay ka pen zau kha ni kha ai re thei lo tro chin sia nei sia ma mi lo ken sak la thian mi lo hup sak to pro I kar kai chin sia tro 5 to ka tro kan sign ve nga camera khan 9 I card kai chin sia tro an ro hei tu card nge ka card anh ấy card anh ấy thấy được ngày mai hi khai anh rồi này cho nên hemi card thì mình đâu anh sạc lại camera cho anh thak đây mày match kan han chok khâu leng a ka thiam vak lewa random number tira ziak photanga chuan saralana I du number patni digit ni lo soi sak 77 mo ani lo so kan sorry adang
permanent kalau mong pala milo soi 77 me 77 Miss Pensy pakhat milo than sak 3 mo chuan sarma kunga 9 sar Sailova 7 mo chuan number du kan zia kalenga chuan sar Sailova panhi milo than sak ve 11 mo 1 chuan kan host kan pakhat milo than sak ve se number 8 mo 8 chuan audience atang khan pakhat thlang dui no ma'am 5 mo chuan sar Sailova pakhat milo than sak le mai 2 mo in hu thei vek em hu thei vek toro chuan sar Sailova min plus sak don ani le calculator kalau soi zel meng 12011 77397 22602 11852 88147 equal to injang ai 2120009 khan em chuan engkim hi nangma relate vekania he true hi nge second January 2009 omzi exam fapa Gabriela pian kumania chuan nangma a relate ti chian nan sar alana thanbi ka hian hey Gabriela ti a pian kum na kalau me idu chuan nei thang ikat sign ka nei o sama kungแล้วเริ่มรู้ว่าอีใจในรอน perform จูอีการ์ดทริคที่ไม่ของมอ magic กันเทียการ์ดทริคกันนี่เดียวเบระมีอันไหนอย่างแรงครบไหมอันสวยเซลตัวแรงมากก็ใช่หรอวะมักตีนั่นงั้นขาดอ่ะคลีร์ตัวมีปุ๋ยที่เป็นมักกันตีกระดิ่งหรอไหมชักครบไหมเริ่มรู้ว่าอีรอนติดชักครบไหมค่ะสามารถกุงลุงไปตีเลี้ยงกันใช่ไหมอีส่วนนี้ลุงก็กลัวอ่ะอีขัดยังเอ็กค่ะมิโซซิงอ่ะเพจส่วนนี้กันนักมุ้งเซนเราไว้ prediction เด่นขัดยังส่งค่ะอี presentation โพสต์ให้ติดชัดตุกเกอีส่วนกันโหวตจังหวัดไม่โดนเมียงมิสเป็นซีสารมากูงริลรูอิติให้ชิมมาจุบังจงกัน yes เราไหมกับฟ้าปั๊มมินมอกระทุนในนี้สกับเปเจเราไหมกี่ปนกัน yes จ้าสารมากูงอ่ะตอบขนาดก็ yes เราตุกเก